He khawvelah hian thil pawimawh em em mai pahnih a awm a, pakhatna chu tunge i nih tih hi a ni a, pahnihna chu engvangin nge he leiah hian i awm? He leia i awm chhan chu maw a siamtu faka chawimawi mai tur i lo ni? Hlim leh lawm taka amah faka midangte tana malsawmna thlentu ni turin Lal Isuan Lalpan he leiah hian a dah che a. Mahse nang chuan a siam chhan che chu bosanin, persanin, nangmah duhdanin nun i hmang a, nangmah leh nangmah i inhliam a. Chu i hliam te atang chuan Lal Isua Pathian i dem leh a, Pathian khi i dem leh a. Lalpa hi awm tak tak lo aniang, Pathian hi awm tak tak lo aniang, Pathian hian min hawisan bik aniang, Pathian hian min thlahthlam bik aniang i ti leh fo thin. Nangmah leh nangmah kha in enfiah teh, i harsatna tawh mek te, i lungngaihna tawh mek te, i natna tawh mek te kha maw? Nangmah leh nangmah i inthlen a ni fo thin a nia. Lalpana pek che ni lovin, Lalpana hrem che ni lovin, nangmah leh nangmah i inhliam a, i hliam te atangin Lalpa i lo dem mai thin zawk a lo ni sin. Pakhatna pawimawh em em mai kha enge? Tunge i nih le? I nihna chu maw Pathian fa i ni? Pathian fa i nih avang tak hian Pa duhdana nung tur i ni. Mahse nang chuan i duh danin nun i hmang a, nuam i tih zawng, ruihhlo emaw, khawilai vela spot emaw te i nuam tih zawng ringawt a nun i hman khan nangmah i nihna kha i bosan a ni. Vanlalpek tluang ei tu nge nih? Pathian fa a ni. Fahrah ka nihna avangin ka inview dan a hniam leh fo thin, ka inhmuh dan a hniam leh fo thin. Midang kehna sang ta bik riau in ka hre fo thin. Van hi ka tan hian sang ta bik riau ten ka hre ve thin. Malsawmna te hian min hlat bik riau ni hian ka hre thin. Mahse, tuna ka hriat fiah em em tak chu nitin ni thar duhawm tak zing ni eng mawi tak ka hmu leh ringawt pawh hi malsawmna a lo ni. Tuna tawng theia ka awm mek pawh hi malsawmna a lo ni zel a. Malsawmna chhiar sen loin min lo vur a, vanneihna mi zawng zawng te aia vanneih zawkah min lo siam a. Tunah hian mi thenkhat chu thlanah vawi liam mek an ni. Mi thenkhat chu tunah hian an chhungten an sun mek a ni. Mahse nang chu sun ngai lovin, i thlan laih ngai lovin tun thlengin damin a la siam che a. Engvang nge? Sim rawh u vanram chu hnai tawh e tih hi maw? Hmaan atangin ka dam tawh lawm tun thlengin kum 19 ka lo dam tawh lawm mahse a lo thleng si lo ve. Nangmah kha kan nghak che, keimah hi min nghak. Kum tam tak i dam tawh ni maithei. Engvang nge vanram chu a hnai tawh tia a la thlen si loh, nangmah kha kan nghak che lawm. Mi zawng zawng boral duh lovin, mi zawng zawng lo sim duhin nangmahni lamah a dawh thei ni zawk, keimahni lamah a dawh thei ni zawk, nangmah lamah keimah lamah a dawh thei ni zawk. Chuvang chuan i sim ang u. I kan nihna hi i chiang ang u. Enge kan nih a, engvanga he lei awm hi nge kan nih tih hi i chiang ang u.